pudding han ti chuan hetiang anga thei chi hrang hrang le man to tak tak te pulkhom hi kan mi thla lo lang mai theya hetiang ang zong zonga poltur hi kan nei kher lo pon pudding hi tui tak mai in a siam thei ani ti kha kan lo endon ani ka chanel lo thlir tu te in vai in chi bai le vek u hei tu na dik chi kan hmu hi apple ania apple kha akor ka vela ka chan si na chuan hei hi balhla ania dragon fruit ania heng ti hi mizorama kan nga em te ania ol sam taka kan hmu mai thei te ani chung chu tihan ka chan khoma asin deuh le a hraw deuh te kan du dan ka chu keimani thu thu nia apple kha sin deuh hlekin ka chana ka chan zo to a chuanin balhla hi akor ka khe a ti hianin ka chan le ta a abial hian a pan deuh hlekin ti hian ka chan thla top topa balhla hi chu chuanin dragon fruit hi kan chananga akor ti kan velanga kan tel le don ani hei hi kan dragon fruit nei hi avar chi ani a avar chi lo a sen chi te poka aman thei veka kan nei ang kha kan mang mai don ani mizorama dragon fruit te kan nga em a heti hian balhla te apple te nen pudding a siam hian tui tak mai no pang po in puitling po in kan ei cheu thei mai a atui em a atui mei piala ma khan alo shi sel em mei bok si a hei ti hianin dragon fruit po kha sin deuh hlekin ka chan le a ti hianin kan thei nei ang kha kan chawpawlh dawn ani hei fresh cream ani a amul fresh cream te chu mun tina thingtlanga te pawh hmu a har sa lo em a fresh cream hi kan telanga tlem deuh pawh a tel theia tam deuh pawh a tel theia kha ka chu keimani du dan ani a bong nu te ka tel ani kan pudding siam atam le tam lo a zir khan fresh cream te hi chu alo khal deuh hleka chu wang chuanin bong nu te hi tel nge ka du thina a chen chu khal koi le lutuk hi kan du lo so ka tle ma tui deuh hlek hi kan du deuh so ka wangin bong nu te kha akhal dan le akhal lo dan siam rem tua ka mang chen ani ti khan kan chawpawlanga thadewin fresh cream kha ala tlem deuh wangin kan tel bel le a
chuanin hei grape ro hi tlem ka lo la neia grape ro hi tlem ka lo ka tel bawk anga hei chu kan du le kan telanga kan du lo chuan a tel lo thei bawk ani ti hian kan chok chatakin kan chok le anga grape ro hi pudinga hianin ati tui kan ti a ka silfaya tuya reilo te thei dang ho vel ka chan chung kha ka lo chia ani ka tiang chia kher lo po khan silfaya tel to po khanin poimi alawa fresh cream tam deuh kan du chuan kan tel tam mai anga tam deuh lo po khan atui em vek ani tikhan olsam takin keimanin olsam taka kan hmu thei te mang khanin pudding kan ei phak lo emo kan lo ti thin kha olsam takin mantlom zokin kan siam theya atui em a hrisel em bokani khati zong khania tu motalin in lo changkai puile nge ka be se